video thorn and Mizo stock trader kan on le ta kan lo dam try comments lama te kan chanjin te ka han tar lang ula wina kan soi tur hi investing tana pui thei tur cheu apps ang chi kha aron ni dona kan soi tur te kan soi mai kan channel hi lo subscribe pula kan viewers samjok hi kan channel la subscribe lo te an ni awangin la subscribe lo zong zong kha chuan tun a hian han subscribe ngal ula he video hi lo like ngal bokula in enzo khan han share bokula kan lom don le ni la kan chan nga lang ama sa pera chuan investing application hi ania investing application hi apan na ber chu indices trend khatte futures lama te share te commodity khatiang zong zong ka he hun khata en dang do khanita he kan enanga tu ni indices a kanoma nifty 50 chome kania he tihan sensex te and the nasdaq mo usa lampang te Toronto lampang te Canada lampang te FTSE London te ka enge an chanchin turan market close me ka enge an up nge down bullish and bearish te ka at and tani so tai hi indices futures ni le ta he futures market lampang han level pokta so he share market khan ve ta ni he India a company om ho ka ta hen en the ta ni commodities lampang section om le a so da so gold silver copper crude oil etc natural gas ti vel te ka en the pokta so he currencies en dania ta hen US dollar te per sang sang kha mo an rupee time kan rupee chawem di te ka en the ta USD chawem ma time di te ka en the pokta ni so cryptocurrency om le dan cryptocurrency sang sang tu la kan sia cryptocurrency chu he rock bottom de o ka tu na hen he sen thavek me ta hen bonds te po en le the pokta ETF lampang te po en le the ta chuan ta hian funds sang mo mutual fund te pon hi chu khatiang te kha en the bokta ni chuan pawimawh le deuh pakhat chu he ta hian news he tai bottom corner he news ti hi oma ta hian news pawimawh chi aron chuak thara piang kha headline ron sim piang kha ta ne en the kha ni mo 15 minutes ago te ni ta thar lam khop ani chuan hetan kal le deuh chuan most popular la hian en le ta la tunai news a popular de utlek kha en le theta section chang oma ta breaking news ni ta breaking news ani chuan news headline lian ron nei khani le mai ta cryptocurrency news om le a commodity news om le a stock market news om le a forex news economic indicator ti vel te mo tunai page chu he JP Morgan te ron inge thu chu te non nei niang JP Morgan te pon chuan he ta hen calendar en le the boka he pawimawh em ma calendar pawimawh na chan chu he market soi ning thei tur ang chi news ka om do nem ti te ka en thei ta ni ta hian market soi ning thei internan interest rate ti chi te poka en thei ve ta anon darlen hun tur ang te jobless claim no ti chi continuing jobless claim ti ve te ka news te kha khan sang kha ta ni chuan nak tu ka news ron thleng tur sarkar mo ram lian sarkari na an release turang chi kha ta na en nok the ta ni release hun tur ne chung song chu ani ta ni so ta en watch list te po da the ta watch list a hian and the nifty sector si la ka ro si rok to ne hi nifty sector sang kha ti ha na en ko the ta chu ni ta ni investing app chu a dot le chuan stock edge hi en ta ni stock edge investing app ang chi de pho khan ya ma se he ta hi chuan fundamentals zeu lek en te ani ve poka adina ta kan huang hian hei FII cash ti te oma FII na an leizat le shalzat kha ta na lang the ni chuan dan sensex nifty 50 up le down advance le decline omzat kha en te pokta le nifty 500 index le do lek ani ta chuan explore section a hian hei news and updates mo nan sin na miang tho khan news and updates and the FII le DII activity and the boktani chuan deal sang and the sector and the boka stock and the boka IPO ron om tur te and the investor lian te and portfolio then khatte boka hu the tani ta yan stock edge chang kai na de pakhat chu entiran stock ai kalut tani entiran reliance chung chang an report te kha ka endu ta ta and the tani he overview a hian en thanga he fundamentals trend kha tani sector industry te market cap category enterprise value ite book value per share mo tiang chi te kha aron lang tan performance lengin chuan he enge reliance company enge ni ite about
kan lang thei ta ni chuan pawimawh deuh pakhat chu heta kan toy phei chuan hei fundamentals in munga fundamentals a hian investor kan ni ti te kan en ani ta ni fundamentals hi chuan ta hian result sang en thei ta quarterly te annually ne en thei bok ta annually 10 years a income dan te ni ta ni dai te hi chuan pawimawh le chu tan ratio en thei bok ta ROE, ROCE, ROA ti te kha en vek thei ta ni ta hian chu stock edge chang kai na ni apathum na chuan screener.in hi ni ta ni screener.in hi application ani chelo ma se website ani a hei enga ti kanon suina chan kan ti chuan hei hi fundamental analysis a chuan search parameter kan nei thin ta ni kan search parameter zir khan kan stock tu te kha ti han kan thlang chuak thin ta chu thlan chuan na try ve ani screener.in hi ti hian kan tilanga ti parameter kha iset thei ta ni entiran ROE greater than 25 ka du idi chuan ti khan ROE greater than 25 stock zong kha ti khan ron ni suak don ta ni hei changkai e ma ti khan entiran investing strategy kan nei te ni chuan ti khan kan search parameter kha te kan da thamenga chuan kan filter out don ta ni stock so kha hei screener.in changkai na chu ni vele ta ni ole khati zong kha ania wina pan video ron siam thara chuan zo tu te kan nei ni chuan khoi takin comment sama khan lo soi share lo ra kanon chang bor kanon chan theng sin chu chuan next video kan in holenga khoi takin kan channel hi lo subscribe pura kan video te lo like ula lo share bok turin kan ngen du chewa chuan notification bell kha khoi takin lo met tel bok non ya kan in hole vat ton ya happy investing and trading peace